Lal Isua chuan leilung pian tir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi vang chuan mipain a nu leh a pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan pahnih an ni tawh lova tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, a ti a. Chuvangin inneihna hi ngaihtuah lawk lo leh fel lo takin kan ti tur a ni lova, Pathianin inneih a ruat chhan te ngun taka ngaihtuahin tawngtaia Pathian rawnin kan ti tur a ni. Pathianin inneih a ruat chhan kawng thum te a lo ngaithla ila. Nupa chu an dam dun chhung zawng pumkhat a awm dun tur leh lungngaihni leh lawmnia inthlamuan tawna intanpui tawn tur te, an induhna leh an inhmangaihna te chu Pathian khawngaihna a zarah a lo pun a, a lo thuk deuh deuh nan te leh fanau malsawmna an dawn te chu Pathian ropuina atan leh an Lalpa Isua Krista hriatna an chawm puitlin theih nan te a ruat a ni. Chutiang taka innei tur chuan vawiinah heng kan unaute pahnih hi an lo kal a, kan kohhran dan zik tluak takin kan inneih tir dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Genesis bung hnih chang 18. Chhiar anga chang 21 atangin kan chhiar chhunzawm leh dawn nia. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring amah chauh a awm hi a tha lo e, amah tanpuitu tur a kawppui awm mi ka siamsak teh ang, a ti a. Tichuan Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a mutthilh tir a, tichuan a muhil ta a. Tin a nak ruh pakhat a la a, chumi ai chu tisain a awhpui tir ta a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak nak ruh chu hmeichhia a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin Adama chuan, Hei zet chu ka ruang ruh nia, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chuvangin mipaina nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang, tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Tin, Adama leh a nupui chu an pahnihin saruakin an awm a, an zak lem lo va. Pathian a thu kan za tan mal min sawm sa rawh se. Pathian fak leh chawimawi nan hla kan sa ang a. Kristian hla buah number 553 na Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan inkim chungah a lang. I thu lo chuan kan nunna hlu kan neih zawng nen a ral ang, kan fak a che. I khawngaihna kan hmuh hian Pathian fak leh chawimawi nan i lo sang u. Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. I thu lo chuan kan nunna hlu kan nei zawng nen a ral ang. Kan fak a che, kan fak a che, i khawngaihna kan hmu hial i khawngaihna kan hmu hial. Tunah chuan innei turte leh an thiante an lo ding anga thu tura kan inhriat tir leh hma chuan an ding tlang tawh dawn a ni. In pali in lo ding reuh le. Tunah hian in pahnihin ka hrilh a che u. Lang lo tura thu ruk engmah a awm lo va, hriat loh tura zep ruk pawh engmah a awm hek lo. Lali chuan a ti, Nikin nia emaw, eng hunah emaw thil zep ruk eng pawh a lang dawn tho a. Chuvangin tunah hian zep ruk leh thup then neia he inneihna hi in kalpui a nih chuan chumi avanga Pathian thinurna lo thleng tur a awm a nih pawhin nangmahniin in phur dawn a ni tih kha thutiamte in sawi hmain kan hriattir thar leh cheu a ni. Tunah chuan thutiam in sawi zui nghal anga mipa in ka sawi zawh sawi anga hmeichhia in chumi zawh chutiang zel chuan mipa leh hmeichhia a indawtin in sawi dawn a ni. Mipa in tunah ka sawi zawh sawi sela kei PC Vanlallura leh Lalhlimawmi hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Hmeichhia in tunah sawi ve leh sela. Kei Lalhlimawmi leh PC Vanlallura hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Nang PC Vanlallura Pathian hmingin ka zawt a che. He mi Lalhlimawm hi i nupui tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hrehawm emaw hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh invawng thianghlimin indam dun chhung i nei angem? Nang Lalhlimawmi Pathian hmingin ka zawt a che. He mi PC Vanlallura hi i pasal tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hrehawm emaw hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh a invawng thianghlimin indam dun chhung i nei angem? A lawmawm e. In kut ding lam ve ve kha invawn sak rawh u le. Tunah mipa in ka sawi zawh ah sawi ve leh sela. Kei PC Vanlallura hian nang Lalhlimawmi hi ka nupui tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan hmangaiha enkawla rawngbâwl sak tur chein vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Hmeichhia in tunah lo sawi ve leh sela. Kei Lalhlimawmi hian nang PC Vanlallura hi ka pasal tak ni turin a nuam emaw? A hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan hmangaiha enkawla rawngbâwl sak tur chein Vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Lawmawm in thlah ro le. Tunah chuan zungbun an inbun tir dawn a ni. Kut vei lam ve ve kha invuan leh ro le. Kohhran mipuite kan zai ni lo ding ang u. Mipa in tunah ka sawi zawh a sawi anga hmeichhe hnenah zungbun a bun tir dawn a ni. Pathian dan thianghlim ang zelin. Pathian dan thianghlim ang zelin. Ka nei ta che tih. Ka nei ta che tih. Entir nan leh. Entir nan leh. Hriat reng nan. Hriat reng nan. He zungbun hi. He zungbun hi. Ka pe a che. Ka pe a che. Tunah hian PC Vanlallura leh Lalhlimawmi te hian Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh a kohhran ho hmah thu thlungin an lo innei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak an ni ta tih ka puang e. Kut ding lam bawk a an vuan leh. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. Tawngtai anga tawngtai zawh malsawmna in kan chhunzawm dawn i tawngtai ang u. Aw khawngaihtu Pathian, lei leh vana chhungkaw tinrengte hming chawi chhan. A vawiinah hian chhungkaw dinna tura bul tanna inneihna min buatsaih sak avangin a tharin lawmthu kan rawn sawi leh e. Eng kan unaute hi Lalpa Thlarau Thianghlimin ti chak la, an inneih thuthlung rinawm taka vuahna, he khawvel an awm chhunga hmangaih taka hun harsa leh hrehawm tam tak leh hlimna leh lawmna zawng zawng karah pawh An vawna rawng an inbawl sak tawn theihna turin Thlarau Thianghlimin ti chak la, enkawlin kai hruai zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin i ropui nan chung chu kan rawn dil a che. Amen. Lalpa chuan lainatin duhsak cheu sela, chatuan nunna neiin awm dun zel theihna turin thlarau lam thatna in vur cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei enkawlna, kaihhruaina leh malsawmna duhawm tak chu inchungah a lawm zel rawh se. Amen. Kohhran mipuite chu i thu ang u. Tunah chuan lawmpuina chibai kan inbuk ang a, Kohhran ho aiawhin mo chibai kan buk hmasa ber ang a, mo neitu, mo thian, mo neitu thian tiang chuan chibai kan buk ang e. Tunah chuan hming ziak turin helaiah hian an lo chho vang a, mo leh a thian ka ding lamah, mo neitu leh a thian ka vei lamah chutiang chuan hming ziak tura lo chhuah chhoh ni sela a tha nge. Mo neituin a ziak hmasa ber anga mo in a dawt anga mo neitu thian mo thian chutiang chuan hming an ziak dawn a ni. Tunah chuan certificate kan inhlan anga thuziak hi kan chhiar anga nupa tuak thar ten a rawn lak ni sela. Mizoram Presbyterian Kohhran inneih certificate Mizo inneih inthen leh roluahna dan 2014 angin mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm rawh se. Hei hian PC Vanlalura, PC Thlahliana late leh Lalthankimi late te fapa Chawlhhmun leh Lalhlimawmi, Kezamawia leh Lalunthiangi te fanu Phullen Veng thar te hi Mizoram Presbyterian Kohhran danin Pathian ruat anga dam chhung awm dun turin inkhawngaih inthlamuan leh inchawimawiin Hrisel leh bawrhsawm pawha inchawmin thianghlim leh rinawm taka invawng a, inenkawl turin an intiam a. July ni 23 2026 hian Chawlhhmun Presbyterian Kohhranah an innei tih a hriattir. Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se tiin a inziak a, inneihtirtu hming ziak leh hming pum te nihna te leh registration number te leh license number te tarlan a ni bawk a ni. Nupa tuak thar ten rawn lak ni sela. Thu ro le. Pathian thu Psalm 27. Chang khat chang hnihna thu i lo ngaithla ang u. Lalpanin a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu meng thlawn mai a ni. Zing taka intho a tlai takah inchawl a, thawhrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mutthilh tir thin a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang 24 atangin ngaithla leh ila. Chutichuan mitin heng ka thu i hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, nimahsela chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin Tin, mitin, heng ka thu hi hria a, zawm lo piang chu mi a ṭiau vut chung mai in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah hian hei kan rawngbawlpui te. PC Vanlallura leh Lalhlimawmi te inneihna hmang turin kan kal khawm tha viau in ka hria a, vawiin chawlh a ni lem lo va, mahni office lam tul te, mahni thu a awm lo tam tak kan awm thin avangin sorkar chawlh ni lova inneihna hi inkhawm tam a har khawp mai a, amaherawhchu chu hei vawiinah chuan biakin kan mawi hmawk mai a, uar deuh a sawi phei chuan Gallery tel lo chuan kan khat mawi tawk han tih theih mai turin inkhawm kan tam a, a lawmawm khawp mai a, biakin hawnga inneihna te kan chawimawi thiam niin a lang a, lawmthu kan sawi a. Tin, vawiinah hian lawmthu sawina tur dang a awmin ka hria a, mo a inneite leh an thiante incheina, inthuamna hi lawmthu sawina tham niin ka hria a. Ka lung te pawn ti leng deuh a, kan inneih ni a kan inthuam dan in ang ang reng lutuk a. Kan nu khan puan chei rawn bia kawr var a rawn ha a, a sam a zial a, tah chuan pangpar lem panga paruk vel kha sam zial an thiat ve chu zawng chu a nia. Mizoram Presbyterian Kohhran hian hman atangin Keini pawh pastor a kan luh ve hma daih chu kum 30 hma lam kha tihna ang a nih chu. Atang tawhin chhiatni thatni inkaihhruaina dan te kan lo nei a. Chunga kan inzirtir fo na chu a senso tam leh a hau tak lo zawnga inneihna kalpui hi a ni. A ei phung siam hrim hrim thu ah te thleng pawh hian a ni a. Chu chu vawiinah hei kan rawngbawlpui te, Lura leh Hlimi te hian an rawn zawm tha in ka hria a. Thenkhat chu a biak inhawng pawh ni lo, vawikhat inneih ve man a tih a rawn ha fual hrim hrim. Ven zui fe ngai mo. Certificate la tura koh pawh koh chhoh huphurh awm khawp a puk te, an inchhui anga an let tawp mai ang tih hlauhawm khawp a rawn inchei te an awm thin a, hei hi a ropuina a ni hran lo tih lai hi kan hriat a tha in ka hria. Hetiang tak hi hman atanga kan kohhranina kan lo inzirtir leh kan lo inkaihhruaina a ni a, chu chu A hran pa a chutiang chuan rawn ti teuh a tih pawh ni chuang lo va, felfai tak mai an rawn zawm a hi a lawmawm ka ti a. Thuam chhawm chungchang te thleng hian kan kohhran chuan hengah hian inkaihhruaina felfai tak kan nei a, a senso tam leh a hau tak chutiang ang pumpelh tur chuan kan inzirtir a, kan inkaihhruai reng thin a, kan zawm A chak lutuk lo erawh Kohhran mipuite ṭan kan lak a ṭulna lai tak a nia. Tunlai hian Baptist Kohhran hian an rawn ti thar bawk ta niin kan hria a, an video clip te kan han hmu a, a lawmawm khawp mai a, Kohhran mipuite kan ṭan tlan a ngai a ni. A sawi hi awl a, a tak taka mahni chunga han thlen dawn chuanin a har a niang. Keini pawh kan inneih dawn khan zingkarah inneih mai ka rawt a. Ka nu leh pa te leh a ka pu zawn tur te pi zawn tur ten rem an ti tlat lo. Pastor bial vawng lai zingkar han inneih ngawt mai kha ni lo deuh hian an hre tlat a. Chuvang chuan dar 12 leh a chanve ah kan inneih a. Pu Valbuanga'n a lak loh emai ka inkhawm duh lo a tia. Dar 12 chu ni se ka inkhawm ang a, dar khat pawh ni se la ka inkhawm ang a tia. Kan inneih dawnah Aizawl atangin a rawn kal vang vang a, inkhawm loin inah lo awm a ni. Lak loh ang reng a ti viau a niang. Vawiinah hian chutiang chuan chhungkaw lam inbuatsaihna pawh a bung bung leh a engemaw lutuk ang zawng kan ti lo hi a lawmawm a. Mizoram Presbyterian Kohhran aiawh pawhin kan Synod aiawh pawhin lawmthu kan sawi a ni. Tin chhungkaw lamah pawh kawr rawng in ang rawn hak tuar kan sawi thin a kha a awm lo. Inkhawm te pawn kan hriat tur chu ni dangah a rawng in ang hak inneihna an kal dawnah an rawt pawn tuman duh mi suh u. Inhmeh in intih ber kha rawn in bel tawp rawh u, a nih loh chuan in ang an ti anga a then in inhmeh feng a, a then chuan in inhmeh miah lo vang. Thlalak a rawn chhuak anga ka chhe bik in tin ti mai ang. Chuvang chuan chawlhmun nawtah khan tiang ka va en phei thin a. A rawng in ang ha khan lo thu tuar mai a, a then chu an nalh viau a, then kha chu han en reng reng pawh khan an hring deuh nghelh hian a hriat a, an hmuhnawm loh khawp mai, thlalak chhuah hun chuan an lawm lutukin a rinawm loh. Tiang kha inhmeh chuang lo, rawng te an han thlang a, inbel loh kan hreh si kha inbel ve te kan mawipui lutuk lo thenkhat hi chuan chuvang chuan Heng a hau tak leh a buaithlak zawk a thil tih tih hi a tul ber lem lo va nia, kan insenso ngaihtuah hian tih lam te kha kan sawi kai tel a nih chu. Tichuan hei vawiinah an unaute Lura leh Hlimi te an innei a, Lura hi ka lu ka meh tir thin a, a lo tui thei khawp mai a. Ka sawi vek lo vang amarawh chu vawiinah hian lawmna leh ngaihthat em em na ka neih chu an inngaihzawn, an inchhar vel dan hi hla rem tur, hla copy atanga inhria ni awm tak an nia. Khawi lai thlanmual vela maw damdawi ti thin kal ho inhmua intawng mai mai chu ni miah lo tih lai kha. Ei vai reng te kan awm lai khan mak deuh deuh hi kan tawng thin a, an rawn kal a nupa kan ni te an han tia, marawh chu pakhat an rui chat thla hmawk a kawng sirah kan han dah fel a, kan han zawn sawn a mi varanda te emaw mi inchhungah te emaw tunge in nu hi hming ni reng reng ka hre miah lo. An han ti a, damdawi tlan tura Bagala ila pur vela an rawn kal chhung chuan nu pawh awm khan an rawn awm mai a, hming pawh inhrem ang hlei lo khan. Khatiang te khan an awm mai mai a, an inchhar dan leh an infawm dan te, vawiinah lura te han inchhar vel dan nena ka ngaihtuahna inthlau lutuk hian ka hria a, a ngaihthat thlakin ka hria. Chawlhmun Kohhran Pavalai Pawl te hla ah Phullen Baptist Kohhran ten an rem ve duh nge ni? Chung an indil tawn velna atang chuan an indil ta zel a, hmangaihna nen lam an indil chhuak ta niin a lang a. Lume pa sawi zawng zawng chu ka sawi lo mai ang, ih comedian search emaw kan ti palh ang. Chuvang chuanin vawiinah hianin Pathian hminga nupa insiamna tura bul kan tanna hrim hrim lai pawh a kohhran vel a chheh vel lai bawr vel atanga bul tan hi a van hlu em, a van tha em aw, Pathian duh dan tak a niang a, a entawn tlak hle mai. Nula leh tlangval inrim pawh ni lo, hla copy indil tih vel atanga bul han tan kha chu a ngaihhrat thlak a ni. An invaw hrep lo ang tih kha a rin theih sa mai a. I vawiinah hian kan sawi duh chu chutiang ang chu kan ramah hian kan mamawh a ni. Bible chang Psalm nichina kan han chhiar takah khan Lalpan in a sak loh chuan a ti a. Lalpa a tel loh chuan a in satu, a thathawhtu zawng zawng a thawktute an thawk an thawk rim thlawn a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtute an ming rim thlawn a ni. Zing taka intho a, rim takin hna in thawk a, tlai taka in chawl a, heng zawng zawng hi enge a nih? A thlawn mai a ni, a ti a ni. Hei hi Zoramah hian kan hriat thar leh a pawimawh, a bikin pa ho, pavalai rual ho kan hriat thar leh a pawimawh a ni. Chhungkaw dinna kawngah Pa in mawhphurhna kan hriat a, Lalpa Pathian nena chhungkua kan din loh chuan he khawvelah hian kan chhungkaw din hi a tlo dawn lo tih hi kan hriat a, Pathiana kan mawhphurhna hlen tura theihtawp chu a thahnem kan ngaih a ngai a ni. Eden huan te kha ka mitthla thin a, Adama khan pa a nihna angin a chhungkua a nupui Han enkawlin han vil tha ngat sela, ngaihtuahna han seng deuh sela bawhchhiatna i thleng lo mai awm mang e aw ka ti. Hei kan thuhriltu thenkhat ten kan pi Evi er awr kha lawm an ti thin a, kei chu ni ka ti miah lo. Evin theirah a lo a ei nia, a bula awm ve, a kiang a awm, a pasal Adama a pe lo ei ve ngawt khan ngaihtuah vang vang ila, pa in pa hum a luah lo va ni khami ni khan. Ei su in ei chuan in ei ni lah lain in thiang a tih a ban daw daw lai khan maw theirah min ti fing tur a it awm tak a ni, tui hmel tak a ni tih hria a ban daw daw lai tak khan pa in pa ber a nihna angin mau bung la sela a chang keh thawt khawpin a kutah khan hlap sela a ban nawn miah lovang. Enge khang hre reng chunga a lawh a, a pek a, a lo lak a, a lo ei ve mai reng reng. Hmeichhe lam a ni lo. Pa in kan tih tur kan ti lo a ni chhungkua. Chuvanga chhungkaw kehchhia Evi leh Adama te chhungkua atang khan enge kan hmuh? Unau inkara inhmuh thiam lohna ni satliah mai lo maw? In hmun lo ram an inchuh, court an inkhing tih lam a ni satliah lo, an invawhlum hmak mai ni. Tualthahna rapthlak tak a lo thleng a ni. A pawi hle mai. Chhungkua ah pa in Zoramah hei kan hriat thar leh a ngai. Pa hum kan luah lo, Lalpa duh dan anga chhungkua kan enkawl lo vangin Zoramah chhungkaw kehchhia kan tam ta. A mang an thlak lutuk. An inawm maithei. Prison Ministry ina an zir chianna ah khan jail tang te ah vawiina Zorama jail tang a tam ber hi Sangati ho tih loh khu chu hi chu i Kristian chhungkua atanga rawn zi chhuak vek an ni. Nitin chhung inkhawm nei thin te, Speaker lo ni hial tawh te, Kohhran pavalai pawl te leh thalai pawlah te pawh hruaitu lo ni hial tawh te. Engvang nge niang? Engatinge chhungkua kan din a, chhungkaw tana kan beihna ah hianin kan thawh rimna hi a thlawhna heti a luan ral leh mai thin a, zel hi engatinge a lun em em? Ngun takin ngaihtuah ta ila, Lalpa nen chhungkua kan din lo va niang a, Lalpa duh dan angin chhungkua hi kan enkawl lo va niang, kan kai hruai lo va niang tih hi a ngaihtuah thei a ni. Chumi kawngah chuan pa hoin ṭan kan lak a ngai nasa. A innghahna tur, chhungkaw innghahna tur, Pathianah Lal Isua Krista chhungkua kan nghah lo vangin, a foundation-ah Lal Isua Krista kan hman loh avangin khawvelin min chim a, ti rawh u. Thli a lo tleh a, tui a lo fawn a, a lo lian a, min han chim a. Tunlai phei chuan min chimtu hi tam tawh nia. Kan ngaihtuahna hi kan sen a ngai. Tun hma ti ve khang lang ila ang a, sual kawng zawh turin a buh te buh zem a mi an ruk chhuah a, daitamah emaw khawiah emaw an va bilh ru a, langsar taka zurim nam huam a an rawn awm thin ang kha a ni tawh lo tunlai chuan fai veng vawng tui hnai tak rim tui zet hian an sual em em mai ni. An rim atangin a hriat theih tawh loh tiru. Min chim a, Krista a kan inghah lo vangin chhungkaw tam tak kan chim mek. A sawp chu nasa tak a ni, zel a lun lutuk. Khawlaiah rui vei vak kan tam lutuk. A pawimawh chu vawiinah lura chauh a ni lo, limi chauh a ni lo. Kan zavaiin chhungkaw dinna kawngah hian kan ngaihtuahna kan sem thar leh a, Krista kan inchhung kan chhungkua hi innghat rawh se. Lal Isua a inngah loh chuan he khawvela milian politician hei keini te phei chu CM veng kan nia. Pu Duhawma te kan hmel hriat a, kan lo thlamuang viau ngawt angin lal reng dawn miah lo a nia. An party thlantlin an ni a, rorelna an kut a. an dah ni leh sorkarna an siam ni atang khan an tlak ni panin an kal a zuih zawngin kan hrethiam em? Term zo tur lam pan hian an kal ngar ngar mai ni. Lo hmel hriat that ve viau lam a ni lo, nakin lawk an an zuih ral leh dawn tho tho. Turu, ka sawi tumma chu Pu Lalduhawma a ni lo, zpm lam a ni lo. Khawvel kan inngahna reng reng hi inngahna tlak a awm lo, a zuih zawngin an kal zel. Keini chu ringtute chu Krista kan inngah chuan a ropui zawngin khawvel mite ngaihah thlan khur pan hian nitinin kal mah ila, marawh chu kan ropuina ni a hnai tial tial a, chung lamah khian Chatuana kan chawlhna ni a hnai. Lawmman ropui khawvel thil tena a tehkhin phak loh kan chan ni a hnai tial tial zawk dawn a, a sang zawngin Lalpa innghat te chu tihian kan kal zel dawn. Sum leh pai a ni emaw, ka sawi ang khan khawvel mi ropui te emaw thil ti thei sorkar officer innghahna tlak a awm lo, a la chhe vek dawn, a la chim vek dawn. Chuvang chuan Lalpa inhnai him bera chhungkua Zoramah hian din thar leh turin ṭan la ila, vawiinah Lurate nupa pawh Lal Isua Krista innghat chhungkua dina miten an ena an hmuh pawh e, hei hi ni Kristian chhungkua chu an tih theih tura Lalpa innghat chunga chhungkuaah ṭan inlak a Lal Isua Krista in inngah tlat kha ka duh a, chu chu kan ngen thar cheu midang pawh chutiang ang zawng chuan ṭan la ila, nu te pawhin pasal te Kristian chhungkaw dinna tura ti chak a, an hnung dawl a, ṭhahnem ngai taka fuihtu ni a, chhungkua lungrual taka Krista innghat a kan awm theihna turin Pathian hnenah kan inhlan thar zel dawn nia tiin kan inchah thar leh a ni. Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan nupa tuak thar te tana tawngtai sakna hun hmang turin bialtu upa, Upa Lalropuia hi lo sawm ang. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak. Vawiina hun min tawn tir kan hman mek avang hian kan va lawm em lawmthu kan hrilh a che. He khawvela i lo kal a, hun hman tam ber i hmanna ah hian Lalpa in hmangaihna i hril thin a, tun hunah hian kan unaute lura te leh hlimawmi te khawkar dana mi pawh ni se i khawngaihna leh i hmangaihna i ruat sak avangin Chhungkua insiamin nupa hialah an lo inpum ta a, kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che ni. Kan Pathian tisa leh thlarauah malsawm lang kan duh a, ei leh in a ni emaw, chhungkaw rel a ni emaw, an rawngbawlna zel a ni emaw, Tin, fanau malsawmna an tana i buatsaih tur zawng zawng te pawh Lalpa tun hunah hian i enkawlei kaihhruaina nen kan dil sak tak meuh a, an hma hruai la, an hnung dawl la kan duh a, kan dil che ni. An chhungkua din tur hi i hriat chhungkua, i awmpui chhungkua an niang tih kan ring tlat a. A mipa lam, a hmeichhe lama buaina leh harsatna awm ve thei lakah pawh veng la, kaihruai la, awmpui lang kan duh a, kan dil che a ni. Chu mai ni lovin Lalpa rawngbawltu ve ve an ni a, he chawlhmun kohhran leh Phullen lama an lawina kohhranah te rawngbawltu pawimawh tak an ni. Chu an rawngbawlna chu he kohhrana Chhungkhata an infinkhawm hnuah pawh hian nasa lehzualin lo par vul sela, i ramrim tui an ni hian tawng bua sela kan duh em em a, kan dil che ni. An ni nena hi Kohhran ho tan mal min sawm ang che. Kan program la hman leh zel turte pawh i thil tih theihna kutah kan rawn hlan a, thlarava min hruai min awmpui zel turin heng Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hunah in taksa, in rilru leh in thlarau chu a pumin sawisel bova humhima awm theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a malsawmna a awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu Vawiina nupa tuak thar te chungah leh in za hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen.